Lo a le umm motor lian an lak chhuah hnuah eng nge kawng dinhmun kan zu en ve leh ang hei kan hmaah hian bolero a tlan a keini hi motor te a nia car in kan tlan a ignis a ni a tichuan two wheeler tan chuan harsatna em em awm lovin a kal theih tih te kan sawi tawh a tihian kan lut thla a video hi a che nasa deuh mai thei a ih kut lawng a ken kha a ni a kawng pawh hi hei a chhoh lai a diak nasa lai ang chi te kha j c b in a nawr hrut rual deuh a ni tichuan khu kan hmaah khuan bolero a tlan a hei a kawng hrim hrim a hi hetia ih motor in a kan zawh lai hi chu a ruh a ni. Harsatna em em a awm lo. Hei mau an lo phun thliah thliah a fimkhur thu hla ah ding lampang hi ti lang deuh het lampang hi ih motor chet sualna kha ania ih a sir hi a nem a ni kan sawi tak ang khan hetlai a sir nem lai ah hi ih load line an rah khan an awn riai riai an let mai kha a lo ni ta mai a. Chuvang chuan hei keini car a kal kan ni a umm hetah hianin mate a awm bawk a car vel tan hi chuanin han hlauhthawn em em a awm lo sumo tan pawn a awm lo motor te tan chuan hlauhthawn awm a awm lo amaherawh chu load la tan a sir hei tunah chuanin phel sep an kheng ta a hetlai hi rah loh hram a him ang tichuan load la pawh. Kal sela fimkhur taka hemi kawng ruh pangngai hi an rap anih chuan hlauhthawn awm a awm lem lo niin ka hria a ka hmuh dan chuan marawh chu ih a sir lai hi an rah chuan chet sual kha hlauhawm a ni chuan hei dam deuhin tlan chhoh theih a bawngva lampang mamit lampang aizawl lampang hian kan tlan chho mai a harsatna em em a awm lo kan in tan a kan tlan let leh ang a kawng kan en dik ang tichuanin tihian ih tun dinhmunah chuan harsatna em em awm lovin eh a tlan theih mai a ni. Amaherawh chu kan sawi tak ang khan eng emaw a sir kawng sir kan dai pal anih khan chuan hlauhawm a tah hian kan in tan anga kan tlan chho leh ang le tihianin bawngva lampang atang kan let thla leh dawn a ni kan let thla leh anga a che lo thei lo a kan video hi. Tihian kan let thla leh a eh phel sep phel sep an phun chin a khu eh dai loh hram a him ang load la tan chuan tihian kan tlan thla a hei henglai kawng a hi a ruh tha em em tawh a tihian kan hmuh ang hian phel sep ding leh vei ah an lo phun a tichuan an chhuk thin anga. Kan chhuk thin anga hei ti hian phel sep khan lo phun ta chiah mai a ni heng kai a sir a hi dai loh tur a ni a sir hi kan dai palh chuan load atan chuan a hlauhawm a hemi a kawng a pangngai hi chu a ruh tha a hlauhawm lem lo kan sawi tak ang khanin tui lian in khati khawpa a chim pawh khanin a insah lem lo va ih an chhung an chhung nghet tha a tin an lo rap muk fe tawh bawk a load lah kha a ni ti ringawt hi chuan a hlauhawm lem lo a ni ngati nge an chet sual kan tih chuan hetam pang sira hi an dai palh a ih fimkhur loh vang pawh a ni em em ka hre lo hetlaiah khan i ming khanin ih kawng hek kha a awm bawk si a tlai hek a hi dai palh kha a hlauhawm bawk si a chuvang chuanin hetlai lo in chhung vum ve bawk si kha a ke hnung khanin a dai palh a chu chu load la rit khanin a zo ta lo a, an liam riai riai ni deuh berin a hriat a, chuvang chuanin tihian phel sep an phun ta a, ih a bikin valu phur tan pawn fimkhur tak a tlan a, tin ih a theih hram chuanin ih handyman te emaw an thiante emaw lo in en sak a an tlanna lai tur lo in en sak pawh kha a finthlak mai thei a ni, tichuan tihian hei ih. He sep hi a hlauhawm chinah kan phun ta vek mai a, ti chuanin hemi chin phel sep phun lohna chinah hianin motor lian hi ih heng eng haiva te long chassis kan tih ang te Bharat Benz ho te an leng vek a ti hian. Hemi china kan tlan nih hi chuanin him lo em em a awm lo tunah chuan. Tichuanin ih motor inpelh a lo ngaihin a theih hram chuan hemi phel sep hun chin lohah hian a chhak lamah emaw khi lamah emaw khianin lo inghah mai ni sela. Hetlaia phel sep khungna chhunga kan inpel dawn hmuh chuan ih eng motor emaw zawk zawk khan a sir dai te pawh kan lo ngai palh thei a, ih chetsual palh kha a hlauhawm a ni. Chulaiah chu tuna kan dinhmun chu a lo ni ta a, tihianin kan khua tena zira ruah sur zui lem lo a nih chuan hlauhawm em em a awm tawh lem lo a ni. A ro tha pangngai a, fimkhur taka kan tlan a, hetlai an phel sep hunna hi kan va dai lo a nih chuan hlauhawm em em a awm tawh lo niin a ngaih theih a ni. Kha kha. Ih report kha kan rawn siam ve leh hrim hrim a, hei ih phone call dawn te a tam a, a hlawm a han inchhan vak te a an a awlsam zawk a tikhan ih phone call dawng a bikin an yma hruaitu te kan vcp te pawh an ni ang a, heng an thian te phone an dawng a, chanchin hi inzawh tur a nia a awm reng a, ih tihian a hlawmin kan rawn siam a ni ih. Fimkhur taka balu phur lawt la, balu phur kher lo pawh an tlan a nih chuanin hlauhthawn tur em em a awm lo. Amaherawhchu kan fimkhur dan a ngai ni tih laiah kha ni mai sela tha awm e tikhan kan duh tawk ang.